kumsang ni som palia khan ania zir top ni tlaya Wisconsin a kholian lem lo tak wow kesa a meicheno pang pathum Paul rukzir lai te chuan anji ngami Morgan Gay sari pian cham han loma darkartel chu skate a tolin lam an thai kwalane athian te chu Peyton Lotner Bella tia an ko thin le Anissa Weyarte ania anwai hian Horning Middle School a zirlai vek ni in naupang langsar tak ani lem lova arwal Paul lo chi le infiam na lam aya video games te suang tuana lam le thlrang thon thu ti borvel boipui thin ane Morgana hi anji nga chuan thlrang thon thu lam phua chop thiam ber hani lain Anissa hian science fiction lam atui pui ve thonga an panhi hian anin komna phei chu alarei lem lo Anissa hi anu le pa te in thena wangin anwenga hian anron pema Morgani hi athian nei chun hani deuh long mai skate an tolzo hnuwa hian Morgani te ina riak turin an hoa an pathum hian riak tlangin thon thu hlawom tak tak te po an soizui ta hani ome atuk jing tuk thua nei khama Morgan hian anu chu infiam tura pon chua adila phal sakane hnuwa anbula park lam an pan leta bela chu akal masabernin anunga Morgan akala arwal deuh thoin Anissa chuan aron zui vele bokane Morgan chuan a korban hnoya chauka chemte apai pon ruk chu aron tilang zawa Anissa ina lo hmu chuan mak ati thran lem lo an thian dunin hemi chungchang hi thlatel fe an soi dun to a hlen chua an tum to ne pipu an waizet hnuwa Anissa chuan in bi ruk siak rota park dai fe ma thing tamna lai chu an pan leta a bela I biru chu Anissa in zaizira alo ko muangin Morgan chuan a oma tak mai achem te pai chuan avita a voi khat vi chu du tok mai lovin aban le ke ate alung bula te chuan a han vit zui leta a top meu chuan bela hian tum som pakwalai vi alo tok man der to ne belai thlap hang le na ti chu tre chungin aron tho thina ma se akal ngil theilo thung Anissa chuan lo koin ram hnuai lam kong hlat lama an hruaya hlavak lova bela chu leya an mutira tranpui tu ko turanga insoin an kalsan zuita a an thianu bela chu zoimuanga thiturin an hnut chiane poyan khoyatanga darkar nga hnu vela an thian dun hian mel hlavak lo an thlengman to a Interstate 94 kongpui shrula an chol chu Sheriff 10 an ron nang chinga meichano pang pakhat vina a rin hlel nima se an kum ngai toin chu tiang poi rapthlak tak khoitura rin nga mero chu an harsa hle ome mase Morganicora thisen kayan hmu hnuwa kutkol nen an hnung khirta in hliam emni tian zona chu ai tina changa ani thisen hi khoyami nge hanti chuan kathian thaber vitura tirlui kanina tanga kai kani kha tin alo changa ne Morgan le Anissa te hian belai kha thiturin an kalsana mase van nei thak tak main belai hi alo thilo hlawa ram hnuai tang khan konga awak chuaka thir sakor khaltu ten an hmu hnuwa tranpui tu an pun sakta halo ne Morgan le Anissa te chu darkar ko chung an thil ti chungchanga hian thu zo fia ania chutatranga an thil hmu chua chu he poi khoina hi interneta an thil hmu ramhoi phua chop wangani ti hi nia chu ramhoi chu atak a om nge yani ti finfiana tante ama wa hmu tumin an thian nu an vi hnuwa Wisconsin na Nicollet National Forest lam chu kein an pan le ta halonia an kaltumna chu mel zahni bor vela hla ani nge ne churam hnoi ekhar sari vela zaw apil ril laya chuan kul awma ramhoi khosak na niin chu hmun an thlen huna chuan ban pharin alo lom do niin an pahni hian an ngaya thui takal tur hian an ip hnung puak te po an siama ei tur le in tur ba ka an chung te thalak an mani an hriat rengna turte an nak telane an pahni hian kumsom pahni bor vele mo chau an lania an kongzo thim le danglam takzo tur hian thlan an ni ti hi anin hriat dan hania chu skulano pangdangten an hriat thiam lo mai ba ka churam huai chuan an mani chu hip tlata in hriat na te an nei tel boka rampalai lenga wa hmu an tumle alama potla tu nia an hriat ramhoi phua chop chu Slenderman
mai nei lo padang tak mai le sang tak achin chena chu rin bial chunga x in zia kane hetiang ram huai thon thu naupang abikin meichia te ram hnuaya potlu thin hi man atangin soi alo om fo to thina America a Puritan inben beltira phei kha chuan an soina sa thei hle doi thiam na le ram huai biak na tenen soi zom ani thina tleirol tir ten tun thlengin an buai puina sa zual bokane tleirol te hi an taksa in siam danglam hun lai hania thi an nei tir lai phei chuan kong sang sanga ton hriat nei an du thina mi hring than chaudana an ril ru a nge lo lai le amu mal lo lai ber ani hi lo me he poi khoina hi tleirol tir ril ruwa a chille uchuak taka thil buai pui atanga chuak ani theina lai awm boka Morgan le anisa te hi skula arual pol lo chi in konve tur hrim hrim hania an thil buai pui le tui pui lamaina na wangin anin kom ngei le zuala interneta tharang phua chop slenderman a chungchang an buai pui tan phei chu anin ser sang to pe ti la adik ber ome slenderman hi zo te kine yang dewania a hmu theidan turte soyom ma se atak taka mu ani ngai lem lo thung internet chu aron pian chuana hania kumsang ni pakua khan athalak pahni chu thedar nin tharang thon thulam anda khomna forum website atanga ron chuak kania athalak pakhathi kumsang khazakwa somriat pathuma lak meiche then khatte an ron tlan chuak lai le an hnunga pasang tak cher deuh mai ron phar deuh duaw lai hania no pang ho soyang devin kal kan du lova tu ma tha kan du hek lo ma se thom re muk mai chuan min hi pa akut ron phar te chuan min potlata a hlau om rualin a thlamuan thlak bokani ti te he thalak thedar rual hian thu an thedar tela thalak pakhat le a chuan meichano pang infiam kara sudum ha halo om ve ne a thon thu ken tel chu no pang som pali an bawa an chin hria tani tolowa thalatu te po hi an thi hani lo vek chuan a chin hria tani lo boke ti bor velane heng thalak te hi atak tak ero chu ani lo thunga asiam tu chu Eric Nutsena Victor Search tia internet lama inda hania something awful website in thalak hlau om in siam siaka photoshop mangin thala komsa chu a khoi danglam kuala slenderman a lem chu aron piang ta ne a chanchin ero chu interneta mi hrang hrangin an soi hnuwa apiang chhota zel mitam takin slenderman nena anin hmu na te chu an phua chop kuala an soi tak fe hnuwa chuan thilom tak tak ram huai tak tak ang dewa internet lama chuan a chuak zuita a video lem tenen lama an siam tak zel hnuwa phei chuan atak le lempo clear thiam a har ta hle a tleirol tir teril ruwa chuan slenderman chu atak takanga ngai na a in tu ma thei viau don tina ne atira a chanchin an soidana chuan ama hi fit som pahni bor velasang mai nei lo le doldang mai ania mi bona le thina thlen tu niin engril rupua cha chuak thin nge ni ti chu hria tani lova no pangero chu adu bi kane lasi thon thu ang devin no pangte chu a ai kai thina kir le to lo turin a hruai bo zui ta thina ne no pangten an chen na an hruai lu tani chuan tual thattura tui halna atua abula omchak na an nei thin ti bor velten an soyane Morgan le anisa te poin ngainom ti takin a chanchin hi an chiara a chiar mai du tok lovin pui thuna konga an rin an thian duna phuar khom tuanga an ngai zuita ne anin kom dana hian anisa hi tal chuak theilo hani na lai oma mithar nia wangin an skula hian no pangdangin anti du da poi an khoi ma hian Morgan nen thakhat borvel anin kom man troka anin thian na wong turin Morgani thu chu akko yangila azom angaya thian thar siam harnen kanei sa hlo kha katan chuan apoi mone hatia anin thian na chu suang tuana khovela ti nge ani zui ta bokane an pani hian slenderman chu an muthin nin an soya an hmu dan te chu an ti ti lua tu ber hani boka anisa hian Morgani chu heram huai phua chop chungchang hi a hril chop hani deuh ma Mase Morgan hi a warle atui puizo kanita thung kumnga mi ani in anin bulram hnuaya a hmu thin thu te asoita deuh dewa anisa po abang chuang lo
an school bus atangin thingkara trum nivel chu a hmuh niin a in chal ve bokane poyan khoinhnuwa thu anin zofiana hian anisa chuan slenderman atir ko poi khoiduna atu to te anni thu asoya belai tha chu morgani rot chua ani thu soibokin anisa hian athlop thlap boka slenderman a mit tan tluna a hne nan thlen theina turin tual tha ngai do niin morgan hian a hrila ani po aphur ngang mai heram hoi hi atak om ngei ti fiana tan belai ti hlum chu alo du ve boka poi khoiduna chu anmania a in tu to niin an ngai tlat tane heba ka hian morgan chuan belai hi an that lawani chuan slender hian an chung tele an mi hmangai te chu atha sakvek don niin a hril boka anisai hian a oi ngang mai second ni khatlek chungin slenderman hian a chung te chu a that mang vek theyangin anga yane heram hoi phua chopi atakom ngeya anrin zia chu ngopui pana lamlian thrula an kalai poin voini borvel an hmunia an soyatang hian achiang mai ome an kalna bula tangin ronen thlave zelanga an nga yane mihringa po an thian tha ngoi ngoi an thattur chu anjam ve khop mai mithi ka hmu chun chu ka pate ruang ania kan thian nu ruang mutura ka inchan chu hre om ka ti hle morgan po mi halavit ngai lova chu wangin invilai tak mai chu a huphur ve bokani tin anisa hian thuan zofiana asoyane tualan tha hnuwa morgan geiser hi Winnebago mental health institute lama sonania heta hian rilrulama diklona chikhat schizophrenia anei tian hmuchuaka akum ngai toin anatna hi alang chuak ma hle alonia aril rulam chiang lo awang hian rorel na in lamin achung thu an ngai tuangam lo bokane aril rulam diklo na hi apa tanga achom mania apa po hi kumsom pali chung chu henat na wang hian alo boi towa sarkarin tranpuina apekte angai hiala afanulaka hian zepin chuero chu anje futa chi alowene kumsan hi somparuka morgan hi aril rulam boina chu en kolonia inti hluma tuma wangin thli thlai zuite angai hial boka poi khoina hian thiam lo chantir ne ma se ril rulam diklo na neite en kolna tiam chinom lova khung rem tia wangin tani nai ro chuan alut don lo thungane anisa po atakrama omlo thil rintlat na an nei tin hmuchuaka morgan nen alo in chemal tok viau haneome anu le pa te in thren wangte skula ti du skula ti du da ani wangte in aril ru hi abuai zual ninalanga morgan nena anom dun lo hnuwa pheichuan dam lo na nei lowang mai in om to ne belalot narkha anvi hnuwa khan atrering hlea kamirin ka thianten heti hian min timo tinawane morganin avinon tak chiam hnuwa khan thisen a hlona satba ka khuwa a hmu lo wangin akal thei to lova a tho tha thei to lo boka an kalsan hnuwa khan dam chuak tura an ruat to lo nin anisa chuan soya athil tia wang hian anisa po hi thiam lo chantir ania amai ro chu ril rulama diklo na wangin hremnai ro chu nep zoka pek ani thungane tun trum chau hi slenderman awanga poi khoina chuak ani lo thunga kumsan hi sompalia ve khan ohio a kumsom pathum mi naupang pakhat chuan a hmai puan war tuamin chauka anu chu chemtein halo chang towa anu ron lu chu avita a ngong le aban borvel alo hliam saka heno panghian a hnuwa hriatna memory anei to lo thu le athil ti chu slenderman wangani thu asoya ataka ommi alo ram huai chuan mi pahni chu tha tumin alo beito tinane heng thilte wang hian slenderman siam chuak tu eric chuan ngai damadila hetiang poi khoina rapthlak tak thlen tuatana asiam ani lo thu atar langa heram hoi phua chop chung chang an soi thin na website lampoin hetiang thila thleng chu poyan ti thute belai a that chuale theina tura an thlop na te anaw chua pui cham chi bokane thilang chiang ro chu kan hmu le hriat te hian min kai hroina sa hlea chu wangin no pangte tan internet le media hrimhrima an thil hmu le hriat te hi thlit film atrul ti hi he poi khoina thlen hnuwa ti ti lua tu ber ani zui nge nge ne morgan le anisa te yang deuh hi kumsang khajakwa somnga palia khan new zealand lama anlo om to boka Pauline Parker le Juliet Holmes te ne
Ani po Christian na chu du khoplovin cinema tanga an thil hmuh mangin sa khothar andina an suang tuana khovela an chenga anril ru po in hreton angveka hanin ngaiane Slenderman a hnen lampan lovin ani ro chuan thuzia kan tuipuya America rama lua an thuziak te chu lekhabua ti chuale film asiam te an tumve thungane chuan tumram thleng tur chuan an pahnih hian in koplata anin ngaya kumsang khazakwa somnga palia hian Pauline inu chu honora paka an that ve boka Pauline hian leiro chanbung chu amoza thunin chumi hmang chuan alua trum somli panga borvel a hem ta ne anche chanber chu Julia tinu le pa te hanin thena anu nutra Johannesburg South Africa omhnena Juliet hi thon antuma Pauline hian zui vedu masenu hian aphal talova omdun tur sakhoi nangvuan le pum khat taneya thren thran ni chu an hlaumai baka an omdun theilo tur chana chuan Pauline nu chu an mo puta chuwanga tihlum chu ne Pauline hian deria anu phiarna zongjong hi aziak chuaka chutatrang chuan an poikhoina po hi kim changzokin hriat thei ani phata ne tual thatrau rawa hremnai ro chu an tuar ne pangreng hle anche chan hi midang tellova mi pahni chau in kopatranga rilrulam diklo na le atna in siam wanga ne antia hei hi tuna phei chuan thil ni theilo turanga ngai hani towa thiam lo chantir ne ma se kumnga chung chau tani na hian khung ania an chhuwa hnuwa mingthlakin nun thar an din le theiani Julia Thian and Perry tin a ming athlaka England lama pemin secretary na thoka atu mangein California lama reivak lo chu apem nge nge a chumi hnuwa chuan England lama kirlein poikhoina lam kai hnoi thonthuziak tuwa ain leta lekhabu somnga borvel ti chuakin copy makta duai somni panga vel a hral tone Pauline po Hillary Nathan tin a minga thlaka England lama pem ve bokin thingtlanga ain beng bela zirtir tu na athokane chanchin bulamin ani na an hai chuan hnuwa a in hmuna hral atlan bo zuita achin hi hriat ani to lo thungane hengpoi khoina pahnia tang hian mithiam te chuan tleirol tirte hian mani inda poimo na le midang aya in ngai sakna anei lian hlea rilru nge lo lai ani bokawangin an hmule hriat te chuan an nun akai hruai sam le zwala puitling ngai tuana chu in siam tran ma se naupang thil an la ngai tu hle Pauline nu an ti hlum trum khan lasi thon thua lungte thla kang deuh khan lungmoi lem chu Pauline hian athlak vea ani sain belai chu ram hnuaya lut turin in biruk siak mangin athlem bok kani kha anril runghet lova chuan enton tur thalo le nun hruai swal thei chi chu tu rangvel ani ta thina ne antia hetilai hian a hnial kaltu te ro chuan media hian poikhoi tura enton tur te hi minjirtir reng reng lo rilrulama diklo te le chiangwak lo ten a thalo lai anenton mai zo kani antive thungane engpo ni se Morgan le Anisa te chu an suang tuana khovel atak nge nia an hriat awanga ram hnuaya an thian nu tilum tura hruai lut tu tin khovel chuan a hrezui zel to don niin alangane